remnani ziak tu RK lian zuala voin hi Mizoram remnani ani a June ni somthum kumsang khat zakwa somriat paruka Mizoram remna thuthlunga sarkar lai pui IO ahming ziak tu khati laya Union Home Secretary RD Pradhan Khan kha thuthlung zia felfai lai tak chanchin kha ngai nom zetina ziaka hetiangin lalde nganena inbiak na kha man mo lutuk lovin kan kalpui luya achan chu Prime Minister Rajiv Gandhi Khan remna le muanna kumhlun tur a omnge yadu awangin engkim thim khur takati kandu ani June ni somthum tlaidar ni le achan veya lalde nga chu ka office a alokala khamini kha sarkar na atanga ka pension ni turani awangle darkar tlente chauka nei to awangin ka do kan po kathian fai vek to a file le lekha poimo dangte po kati fel veka CG Somaya hnena kani na chu ka hlan to donani pulal deng engtika emo in rama kachibai thei nge cheu ka beise ka hanti a chu thu chuan lalde nga chu a hne ve hle aniang a hnu ka ul titi ta a nangma nen nge hian remna thu thlun fel ka du mange atita a chu vele ke chuan atlai lutuk to darkar thum hnuwa he office hi ka chhuwa san to dona Union Home Secretary kani to don lo chau ni lovin sarkar na atangin ka chol to dona ni kati a chuti rual chuan a chan po ka hriat lo topin ka thin lung chu a in let thuta pulal deng in po fan hret thei chuan he na ka chol san ma hian remna thu kan la thlung thei asin ma se mingzia nani ro chu min thlak tu ne nani to ang ka thian ini angin hei hi ka hrilang che in remna hi kan chin fel dun man lo chuan min thlak tu te nen in chhun zom angai ngei dona kumtam takadu le nge yang a rei zong tur ka soi thei lo ka ti le a ke chuan lalde ngane na kan in biak dan chu Prime Minister le Home Minister ka hril thuaya anni chuan chap taka bo zui tur le ka hna po lo la chol san ri lo turin min ti ngala lalde ngale a thian te nen chuan darkar khat po tling lo chhungin kan mutan ni thei oma kan ngai te chu kan ching fel ta veka in remna tur ruang am po kan duang fel tamaya Prime Minister chu 7 race course rota kan vapana ani chuan Pradhanji Mizoram in remna atan hian i thokrim hle a i pension ma a mingzia nan turin ka du che ani atita ani ma se pension mai tur kani thu Prime Minister ka han hril chuan min enwang wanga chuta i hun chu ka pot sei thei lawem ni atita a ke chuan kapu sarkar na thok pension tur reng reng an hun i po sei sak lo tur thu mi pui hriata i puang to a ke kani awanga min po sei sak bik lo turin ka nge na che kati a ma se Prime Minister chuan a omlai ngeya Law Secretary ron turin min ti a ke chuan Restricted Area Exchange mangin Law Secretary chu kabia a ani ngaya chuan kamo phur na chu tu ma kala hlan lo phot chuan zanlai thleng hun kala nei ani Prime Minister chuan in remna a min kan ziak lai chu TV a lo enve adu awangin Doordarshan tilang ngei turin a Private Secretary Vincent George chu a hrila zandar ko a chuan lalde nga chu anu puile a thian te nen an lo thlenga Mizoram Chief Minister Pulal Thanhola le a Minister then khat te po an oma ka Joint Secretary R Vasudevanan nal taka alo buat sai le khapoimo chu ming kan zia nan ta ani ti in remna siam angai chuan in rem lawan om ti na ani a Mizoram po hi kumson ni chung ram buai ani a buai chante buai she om zia le rap thak zia te mi an thi tam zia te nei thai le fasha tam takan om pha dan te remna siam hau tak zia le atopa remna kan lo nei tak lom om zia te hi mitinin kan pomarin om athon thukip koi kan soidu dan ero chu adang lam dewani mela soi or deuh lai le soi kan deuh lai te po kan lo nei thei ani ang tun thleng hian thudik lo ni chia si lo adik dan in ang lo a om fo ni in alang remna kan nei hnuwa chuan mason na atan lungrual taka tho howa kan buai chunga kan hnufual na zong zong khu le tura mei ko atang to om tak kan ni kan buai chan le thuhlui lama buai to lovin mi hnuwai rama kol ek thai kan ni to awangin mi dem man ani ta love ni alo kiam sot e me ti kha kan thupuya ni vek to turani
ma se chuti lam hoi hlei thei lo chuan zalen na an sual lo lal thu thlenga kian lo ti vel hi kan chotuya lani rengemo ti tur hi apoi khop mai sual lo emo kian lo emo asoitu azira thildang lam mai maya hian buai to lovila soithiama fel tur eng ma om lo kanin pom sak tak chuang hek lawa mason na tura in plan siak kan mamo zo Mizoram remna hi ahluasin remna ni chibai vek ule